Ka thiannu nih lohna anga lang kan huat em em laiin ani chu a nih lohna angin a lang tlat zel. Midangte tanpui lai ka hmu fo a, mahse ama ka atangin midangte a tanpui thu a sawi awm ka la hre lo. A status leh story ah a pho lang ngai miah lo bawk. A nihna ang hian a lang duh miah lo thin ka thiannu hi. Pathian thu a chhiar lai ka hmu fo a, a chhiar chhuak ngei tih pawh ka hria. A chhiar nasat zia ka hriatpui. Mahse lawmman a dawng ve duh ngai miah lo. A nihna ang hian a lang duh ngai lo reng reng. A hlawh zat ka hria a, nula tan chuan a hlawh hi chapo pui tham a ni. Mahse inchei dan leh nunphungah a hlawh a tam tih a lang ngai lo reng reng. A nihna ang hian a lang duh ngai lo reng reng. Hun a vawn dik theih tehlul nen hun vawng dik lo te tan tawngkam hriam a hmang duh ngai lo reng reng. Ka thiannu hi zawng a dang dai a, a ngaihtuah dan hi a dang daih zel. Inkhawm a thulh ngai meuh lo a, inkhawm hman lo khawpa mahni hna rinawm te hi a fak ziah a. Inkhawm ngai lo te tan inkhawm that zia a sawi kur hluah ngai lo a, mahse a nunah inkhawm hi a tha a ni tih kan hmu tho si.